Aw le ngaithlatute chibai leh vek u le. Ka thawnthu chhiar lo ngaithla thintute a hmasa in lawmthu ka hrilh leh cheu a. Lo la ngaithla chhunzawm zel tur leh he channel a thawnthu te hi min lo like sak a, comment te min lo pek sak zel tur leh inremchan dan anga min lo share kual sak zel turin inkhawngaihna ka ngen leh bawk cheu a ni. Hmanlai hian Lalram pakhatah chuan Lal fanu hmeltha leh chak tak mai May-i chu a awm a. May-i chu a nungchang a mawi lovin mi chal delh ching tak mai a ni a. Midangte rilru tihnat mai a hreh lovin amah chu tha berah a la inngai zui bawk a. Chuvangin an Lalrama mipui zawng zawngte chuan An ngaina lo mai ni lovin an hlau em em vek a ni. Chu chu hriain a pa Lal chuan a zilh fo thin a. Nikhat pawh a chhiahhlawh nula chunga a thil tih vang chuan a pa chuan May-i chu a hau va, Ka fanu, khatiang khan chhiahhlawh nula chungah i sual tur a ni lo asin. Mitin hi in ngaidam a, intanpui tawn tur kan ni zawk a ni, a ti a. May chuan, Ni lo ve ka pa, ka chawlh hahdam laiin ani kha lo kalin min rawn tibuai zawk alawm. Chuvangin hrem kha a phu a ni tih a sawiin a kal ta daih a. A mize tha lo tak chuan a pa chu a ti beidawngin a lungngai hle a ni. Lal fanu May-i te Lalramah chuan nula hmeltha tak, mahse rethei em em Lindai chu a awm a. May-i ang lo takin a rilru thain a ngil nei em em a. Mi tu pawhin amah pawh chu tanpui an hreh lovin an ngaina em em vek a ni. Amaherawh chu a chang chuan a felna chu remchangah hmangin mi thenkhat chuan an tih ve theih rengah pawh a tanpuina an dil thin a, a nuam tih zawng leh duh zawng pawh a ti ve hman thin meuh lo a ni. Nikhat chu Linda-in midangte tanpui a, thing rit tak a chawi lai chuan tihpalh thil thuin Lal fanu May-i kawngkal lai chu a zu palh hlauh mai a. May chu a thinrim em em a, Min hmu lo em ni? Nge i mit a del zawk? tiin Lindai chu a vin tuar a. Lindai chuan hrehawm a ti hle a, Ni lo, ka tihpalh liau liau a ni. I kawr a chirh kai kha ka lo hru vai ange, a han ti a. Lal fanu May chuan, Chutiang insawifiahna hriat ka duh lo ve. Nang hian i fimkhur loh vangin he kawr man to lutuk hi i ti chhe ta vek a nih hi. Ka hrem ngei ang che, a ti vin leh hlarh a. Anmahni lo hmutu chhiahhlawh nula pahnih chuan Lindai chu an khawngaih em em a. Pakhat chuan a thiannu hnenah chuan, Saw nula chu a khawngaih tlak hle mai. Lal fanu May kawr chu a theih tawp a tihfai a tum a ni a. Mahse, Lal fanu May chuan a ngil neihna chu lo hnarin a lo hau hrep mai a nia. Kan Lal fanu hi chu a nun rawng tak zet a ni, tiin a sawi a. Pakhat zawk chuan, Ni e maw le, Saw nula chu nula fel leh ngil nei tak, mitinin an ngainat em em Linda-i a ni leh nghal asin. Lal fanu May-i hian Linda-i ngil neihna ang hi tlem teh tal pawh nei ve se, a lawmawm ngawt ang tiin a lo sawi ve bawk a. Lal fanu May-i chuan an thusawi chu lo hre phain a thinrim ta a. Nangni pahnih khan eng thil nge in lo sawi a? Saw nula bal leh rethei tak nen sawn engtin nge min khaikhin ngam zawk tiin a hau ta zek mai a. Chutih lai chuan dawithiam pakhat chu an bulah chuan a lo lang thut a. Saw nula ang sawn mi tha tak ni turin anni hian an duh mai che lawm tiin Lal fanu May-i hnenah chuan a rawn sawi a. May chuan, Tu ngei nih? Ka buainaah hian engtin nge i lo inrawlh ngam zawk? a ti leh ta hrep a. Dawithiam chuan, Rachel-i, dawithiam ngil nei tak, midangte tanpui thintu ka ni e. Helaia nula te titi kha a vai khan ka lo hre fuh palh hlauh mai a. Lal fanu May, nang hian thinlung vur anga vote i nei a. Chu chuan mi ze tha lo tak lan chhuah tirin mitinin an ngaina thei lo che nih hi. Chuan Lindai hian thinlung tha tak, mi khawngaihna ngah tak mai a nei a. Mahse, mi hnenah ai tih hi a sawi thei ngai lo va. Chuvangin, a duh ang pawn a nun a hmang ve thei ngai lo a ni, tiin a sawi ta a. Lindai chuan, Chu chu a dik a ni. Ai tih hi sawi ngam tura huaisen a neih chu ka duh khawp mai. Mahse, engtia han tih tur nge ka hre si lo a ni, a lo ti a. Lalfanu May-i chuan a lo sawi zawm ve nghal a, Vawiin thleng hian ka pa in ka mizia hi a sawi zel reng thin a. Mahse, ka mizia han thlak mai chu thil awlsam a ni si lo a ni. E taka, nang hian dawi thiam tha tak i nih thu i sawi a ni tiraw? Min tanpui dan tur i hre lo maw? a han ti ve leh a. Dawi thiam Rachel-i chuan, Aw, teh reng mai. Ka hre ngei alawm. In pahnih hian inrem tih phawt chuan nangmahnia a tha ber ve ve ni turin ka magic hmangin ka tanpui thei cheu a ni. Chuan tuman an sawi zelin an khaikhin tawh ngai lo vang che u tiin a sawi ta a. Lindai leh May chuan aw mi tha zawk ka nih dawn phawt chuan ka rem ti e tiin an lo sawi ve ve a. Rachel-i chuan a tha lutuk e. A nih chuan ka magic hi lo en rul e tih a sawiin May-i leh Lindai thinlung chu a thlak thleng sak ta a. May-i chuan thinlung ngil nei leh tha tho tak a neih laiin Lindai chuan thinlung vawt tak, khir leh luhlul tak a nei ve ta thung a ni. Rachel-i chuan, Tunah chuan ka dawi thil chu ka ti zo ta e. In pahnih hian in nun thar chu nuam in tih ngei ka beisei tih a sawiin a kal bo zui ta a ni. Chutianga Rachel-in an thinlung a thlak thleng sak hnu chuan Lalfanu May-i leh Lindai chu mi thar ang hlak an lo ni ta a. A hma nen chuan an mizia chu a inpersan tawh hle a ni. Lindai chu midangte chungah a sual tawhin amah chauh a inngaihtuah tawh a. Midang tanpui chu sawi loh, mi hauh te chu a ching ve tawh hle a ni. May-i erawh chu a ngil neiin mi tanpui a peih em em a, chuvangin mitin ngainat leh ngaihven a hlawh ta thung a. Thinlung thar a nei atang chuan midangte ngaihsak dan te pawh a thiam ve ta hle a. A fel em avang chuan thil tha tinreng a dawng ta mawlh mawlh mai a. A pa, Lal pawhin a fanu mi ze inthlak ta chu a lo hmuh hmai hauh lo va. A lawm em avangin May-i chu Lal lukhum mawi tak a pe ta a. Ka fanu, i danglam ta hi ka van lawm tehlul em? Tunah chuan Lal fanu ngil nei tak, midangte tanpui thin tu i lo ni ta nih hi. Ka lawm tak zet a ni, tiin hlim takin a sawi a. Chutianga a pa fakna tawngkam leh thil pek avang chuan May-i pawh chu a hlim hle a ni. Amaherawh chu ni rei lo te hnuah chuan zana an mut laiin Lindai leh May-i chuan an awmah chuan na tawrh hrehawm em em an nei ta ziah a. Chuvangin May-i chuan thil awmzia tichiang turin Lindai chu Lalina kal turin a sawm ta a. Lindai hnenah chuan na tawrh hrehawm tak a awmah chuan a nei ve em tih a zawt a. Lindai chuan, Aw, nei e. Lal fanu, hei hi engvang nge ni ang le? tiin a lo zawt let a. May-i chuan, Magic hmanga kan thinlung kan inthlak thlengna ah hian thil dik tawk lo a awm a nih ka ring a ni. Chuvangin, Rachel-i hmu turin i kal ang hmiang, a lo ti a. Lindai chuan, Mahse, engvangin maw? Thinlung inthlak thleng kha i duh ni lawm ni? Mi ngil nei tak nia, mitin ngainat nih chu a nuam viau zawk lo maw? tiin a lo zawt leh a. May-i chuan, Ni lo, chutiang chu ni lo ve, he thinlung tha tak hi ka duh tak zet a ni. Thil tha tam tak min pe lawm. Mahse, magic hmanga kan thinlung kan inthlak thleng atanga ka awmah na tawrh hrehawm tak ka nei ta ziah hi hrehawm ka ti em a ni. Chuvangin kan pahniha Rachel-i zawng tura kal chu ka duh lawm tiin a sawi leh a. Lindai chuan, Mahse, chu chu ka duh ve hleinem. Tunah hian hnathawh tur tam tak ka nei a ni. Chuvangin ka kal angai, a ti a. Kal mai chu a tum nghal a. May-i chuan a lo dang a, Ni lo, Linda kal suh tih pahin a banah chuan a chelh a. Linda-i dan tuma a pawh beh veleh chuan an pahnih chuan an awm zawnah chuan na tawrh hrehawm em em chu an tuar leh ta a. A ngaihna hre lo leh mang ang tak an awm lai chuan chhum zing rapthlak tak karah hip luhin an awm ta a ni. An han harh chhuah leh meuh chuan Rachel-i chu an hmaah chuan lo dingin rap awm tak hian a lo nui a. A kutah chuan mei leh vur thil tih theihna magic thil mum chu a keng bawk a. Lindai chuan, Rachel, eng thil ngei tih hi min chhuah vat teh a han ti a. Rachel-i chuan, Ka chhuah ang cheu nga maw? Engtin nge chutiang awlsam chu a nih thei ang? Hetiang thil ka tih theih nan hian hun rei tak Lalfanu May-i hi ka lo zui ru tawh a. Ka thil tum chu a hlawhtlin lek lek tawh laiin ka hlawhchham tir phal dawn em ni? In pahnih hmang hian ka chakna ka tipung dawn a ni. Tunah hian thu awi takin inpe mai rawh u, a ti a. Chutianga a sawi hnu chuan Fire Magic hmanga Lindai chu beiin a chakna la chambang awm chhun chu a hip chhuak ta vek a. Lindai chu a chau ta em em a. Chu chu a hmuh chuan Lalfanu May-i chuan Rachel-i chu duhtawk turin a lo ngen chul a. Rachel-i chuan, Nang khan, ani hi i lo khawngaih vel a ni maw? A dawta tuartu tur i nih angin nangmah kha lo inngaihtuah zawk la a tha ang tiin May-i chu a nuih sawh a. May-i chu a mang ang rilru ta hle a. Hetiang hian ka nunna hi a tawp mai dawn em ni le? Ni lo, keimah hi ka inchhan him ngei tur a ni. Chuan Linda khawngaihthlak i pawh hi mawle tih pahin Rachel-in a phuar behna atang chuan a tal chhuak a. Lindai pawh chu phelh ve nghalin a tha em tih a zawt a. Linda-in a chhan hman hma chuan Rachel-i chuan a rawn bei leh ta a. May-i chu a lo inveng vat a, Rachel-i chu tawp tur leh an power chu pe kir leh turin a hrilh a. Rachel-i chuan, Ka hlawhtlin lek lek tawh laiin ka tawpsan mai chu beisei duh suh. Nangmah atangin mei alh thil tih theihna ka la chhuak phawt ang a. Chuan, Lindai hnen atangin vur thil tih theihna ka la chhuak leh bawk ang a. Tichuan, in pahnih hian in pumin ka thunun vek tawh dawn cheu a ni tih a sawiin mei alh hlawmin May-i chu a bei leh ta a. Mahse, May-i chu tlawm duh mai bik lovin a theih tawpin a lo inveng ve chang chang mai a ni. May-in huaisen taka Rachel-i a bei let lai chu Lindai chuan chau tak chungin a lo thlir ve vek a. Kan pahniha thinlung kan inthlak thleng chungchanga Lalfanu May-in ngaihthat lohna a lo nei kha a lo ti dik a nih hi. Mahse kei chuan a thusawi kha awi duh lovin ka lo tanpui duh lo kha a nia. Tunah a tanpuina ka mamawhin ani chuan hreh miah lovin min tanpui leh tho si. Keimah chauh in ngaihtuah a, ka hma ka lo zia lutuk avangin Lalfanu May-i mai bakah keimah ngei pawhin ka tuar ve ta nih hi. Tunah pawh hian May-i hian min venhim a la tum char char leh nghal. Amah hi ka inhlan tir mai bik tur a ni lo vang. Ka tanpui ve ngei tur a ni tiin a ngaihtuah a. Tichuan, chau tak chunga tho chhuakin May-i tanpui tur chuan a tlan ta nghal a. Rachel-i magic mai alh chuan hual vel mah se, an pahnih chuan tang rualin beih let an la tum ve fan a. Rachel-i beih let tura an pahniha an kut an han insuih ve leh chuan thawk leh khatah an kut atang chuan eng danglam tak a lo chhuak a. An thinlunga meialh thil tih theihna leh vur thil tih theihna chu lo inbelh bawmin an chang rual dun ta a. Tichuan, an chakna hmang chuan Rachel-i chu bei dunin a tawpah chuan hnehna an chang ta a ni. Chutianga Rachel-i an nuai bo hnu chuan magic thil eng takin Lindai leh May-i chu hualin inah a hruai haw ta a. An pahnih chuan mak an tiin an hlim dun em em a. Lindai chuan, May, tunah chuan inah kan haw leh thei ta, tiin hlim takin a sawi a. May-i chuan, Ni e, a dik alawm. Rachel-i kan hneh hnu hian kan pahniha inrem taka kan tang rual kha a that zia ka hre chhuak a ni, a lo ti a. Lindai chuan, Ni e, i sawi dik a ni. Chuan, kan inthian thatna avangin harsatna kan paltlang thei ta nih hi, a lo ti ve bawk a. Chuta tang chuan May-i leh Lindai chu thian tha tak niin an dam chhungin hlim takin an awm ta zel a ni.